thlir tu te chi bele ve kule ka fanu exam wang le ka dam lo na wangin hun rei tak ka chola chuti chunga mi lo thlir sak le wangin ka lo me mani ole tun trunga chuan kum sang hi pasaria an ti chu tare zamin parti chu kan thlir ho ve thung don ani he film hian ifa en kol konga naupang en kol konga hapui nge cheka ve se ani isan chu naupang kumriat chaw pani in naupang fel le kha thiam tia hriat la rani lem lo an exam na fail fowa an class a ma kam hun hiam bertrin an exam na ati chia thin e bawangin an zir tir tu te point a class ngaya sunon le mai se ti in anu le pa po an thil hiala chuti rualin isana una pa ya ha ne ro chu le kha thiam thei le ril rut sak zet mai in fiam na po ti thei takania interstate tennis competition a po state iowa tel pha hiala ne thungani nikhat chu isan chu bola vom thiam lo an ti ema wangin midang te chuan an chainom na anin sual zui isan chuan a se wangin chupa nu chuan apa nan kisor hena chuan a ron complain a chunu hena chuan nan kisor chuan ngai dam dilin an mu lain isan chu a beng bok nan kisor chuan a fa te chu mangai hle ma se an thana turangai tu tlatani ani na taka chuan chu ti midang ngati boi thin le ale khazir konga ati chiat chan chu isana thiam lo veka apua a that chiat wang le a sual wanga angai tlatani atuga chuan isan chu an english zir tir tuin a zir lai chiar turin natia ani chuan a thei top chu a han chua ve na in a chiar hlei thei tlat lo horop le thumal te chu a hresang lova a hriat pol veka wangin atan chuan chiar cha har satak zetani an misla chuan a har sat na chu hriat thiam pui ve hek lo le ti thadu lo le that chia angai tlat mai ti chuan shrokin anor luita chiam chiama chuta chuan atinga na khelo chu a riat tavel mai mai ani ti chuan an mis chuan chutia a riat nok nok chu atiluya ngain a hrema a hnot chu dai isan tan chuan chu tiang telek lek ar bai tiat an sikul kal lai chuan class a in pona hun na mang tam ma zok em ni ti tur ania nuam po ati dai zok nikha chu isan chuan match homework ati lova an zir tir tu a mu hre ma wangin sikul la kal ngam lowa atlan bo dai mai pon lama hun mangin nuama ti hlea ice cream te lein tuipui kama awa thua ice cream a ya sikul pona an sikul ban hun chu a ngak daya atan chuan van ram man ringot sikul basa chuan lutin sikul atlan bo ti tu man an hreve hau lo in lama chuan isan chuan lemziakin aziak thiam phian maya lemziak lam chu aeng lo then na lam mani tlat a suang tu na chu lemziak chuan lu khat tlatin horop le number te chuan akil khat po an chang phave lawani anu maya chuan a thei tokin a tran puya a homuk te po ti puya hantum ngiala a faku pakut ziak moi lo ziate ziak le chiara har sat ziate chu a hre chove tran ta a chan ngai tu silovin a that chiat wang le ril ruwa pek lo wanga a pule ta mia mai le anu po chuan midang ang bokin a haule ta chiam mai ani chu atuka chuan an zir tir tu te hlena akal lo chan ziaka apek alo ngai ta sia anu le pa azia tir ngam der silo ti chuan a u yo han chu azia tir tangot maya a u chuan lo hret hiamin tlan bo to lo turin a in tiam tir te a azia sak tange nge ani an zia tir tu nu chuan alo en chik viau na in apom sak ve maya chu ba ka isan chu a han khu der vela adam lo der vela wang chuan a ring hlel lem lo bokani chu mini chuan an zir tir tu chuan matcha surprise test anei puithut maya isan po chuan paper chu dongin a han en chian chuan horop te chu an lam vel ni mai ra mu an zo nam hasaber chu pathum le pakopun tirania isan aril ruwa chuan planet pathum na kan leile planet pakuana pluto chu anin sual tir don ni tlatin a hrisi aril ruwa kan lei chuan pluto chu hnein a ansara chuan kan lei number 3 chu aziak ta mi mai ni a bang zong chu ala chang lo zui le hal a thiam ten a thiam le thiam lo a han zo chuan a olla ti zia chu a han soi vela a thian te chuan oi sak tak mo atuka chuan nan kisor chu a zin na tangena lo hoa
mania yo ha na le khathon zia kha chuata chuan mufu hlau mai ti chuan fa te chu zo chiangin isan chu sikula tlan bo trin ti le kholaya atero lai fo ti a khachuk ta nge ti chuan an nupa chuan an principal le zirtir tu te chu an va mutaroi maya an zirtir tu te po chuan isan chu naupang thra ani lo zia le anung chang that lo zia te an lo fa tre mai ama match test result te an lo ko mu bok an principal phe chuan rual ban lo sikula kaltir chin ya a khriat thu a soi hiala hapa chuan a fa parual ban lo na chu alana hle an no pa chuan an lung nur kher mai ani ti chuan boarding sikula kaltir mai an ril rukta isan chuan chu thu a hriat chuan a hlau hlea anuara khongai adila boarding sikula kala anu le pa kal san chu a zuam ngang lo ani anu le pa po chuan om hran tir chu an du lo viau maya atana traber turan ngai miau mai bok se chumi zan chuan isan chuan rela anu chu alo hlo dai le khala hlau thong taka out chukin a har hlol mai anu chuan ron panin anu hnena ina om tir turangenin a thei pato pachua nakina po a thei to pachua zel tur thuain tiam zui maya chuan kal tir lo mai chu adua apa eroin thutlu na so sona tumbau lo ti chuan khopona boarding school a chuan isan chu han da tange nge a naupang dang te ang boka om tir nei in thlakhata anu le pa voi khat mu phalsak ani ve bok naupang kumriat mi lek dan chuan chungte tel lo om chu awahara sadon tak em an uarden chuan tun ma anun hlui ang chu atuar ve to don lo ti atiama sikulte an fanzo nuwa chuan aril runa takin anu le pa po an ho ve ta isan chuan mit tuit la purin anu le pa kar tlan lian chu ayan zui vong mai khuaron thim chuan ril runa takin hostel chunga chuan aluta helaya hian katon hriat kalo rol le lok hostel warden hian kalo thok ve towa ka fate chu alo thei na ani lo chuan hostel da hi ka du to lo tlei rol thar te phe chu sual zirna mun ka ti maya nu le pa bula ngei hian naupang chu om se tra ka ti ber mai isan chuan midang po abelova chopo ei hlei theilo zana po muhil theilovin bol ina awatap kara anu chu angai matin ni maya chuan ina thlen vele isan lemzia te chu enin aril ruan khoi hle mai chu lemzia ga chuan isan chu achung te bula tranga lakbo angin alo in zia kan si aril ruan na hlea a hu phak lawa a naupang a om tir tur chu a in thiam theilo ani hostela chuan isan chuan necktie han suite pheikhok hrui suite chu harsa ti hlea a thiam thei der lo a school kaltran nia chuan an hindi teacher Mr. Tiwari chuan tar masabera an class a thiam thei ber rajan nen chuan a thutir an zirtir tu pa chuan isan chu a pangai chialo ti a hrenghal thuaya an lekha zira chuan aril ru a pe thei thlot lo bok an zirtir tu chuan han hremin how vel ma se om zia om lem lo hle a sikul kalna hmasa nen danglam na a om lem lo ve pona chu tir le hrem mani fowa a thian te zinga infiam na mai le ban ani fo bok aril ru na lu tuk chuan a le khabu te chu a pot thler fowa bolho bo ma pai trin a thei top chu chu ve atuma ma se a thei top chu po chuan om zia nei lo wangin ban sana tumta adu dan danin atal kual vel ani bermai a chung te chuan a ron tlo ve ta a ma se mudu lovin na in kal khum dai nakina chuan a pin dana tang chuan ron tlan chukin a chung te po a belu lova basketball court a voengawa zat avatlan kual dai mai a chung te chuan hotel a hruain ti hliman tum viau na a u chuan lemzia na man ro chu pe in lemzia ka ngai na hle si ti a hria atuga chuan danangin anu le pa te chuan an kalsan alo ngai le ta an zir lai chu a thiam thei lo we mema a to bernani zia aril nunan tuk chu in chunga tanga zuan thlaka in ti hlum dai tum hiala a thian pa rajan kharon langin a in ti hlum talo lawani rajan chuan an zirtir tu thar danglam tak mai chanchin chu ron hrila ma se alo uk sakte chiam lo a chan po zirtir tu man a har satna an la sut kian sak miau lawatin ni an zirtir tu thar saram chu an klasa ron lutin jokar thom no wain bela naupang te chuan an lom khermai chu mai ba ka azaya alam boka naupang te chuan saram chu an ngai na hlea a class po nuam an ti em a an hlim pui tak zet
midang te chu hlimin lam luai ma se isan chu a che son ve ei lo chumi nuwa chuan naupang dang zong te chu engemaw an du zong lem ziak turin saram chuna tia an du zong an zia le an zia thiam dana zirin adot lea chuan enge ati tirang ti ruam manna siam sa diamani zirlai dang te chuan phur takin an ziak supa ma se isan chuan eng ti zai ma rel ve du lo ryan soyang main athutum bu reng mai ani atira chuan saram chuan achia tur chu angai tu ani maya ngaya ma se class atop thleng po chuan isan chuan eng ma zi khaulo chuta saram chuan isan hena chuan enge dik lo tina zota komtum te ma se asot lo khermai chumi zana chuan isan anu maya chuan isan churon biain isan chuan eng ma soi lo in angai tharingota anu chuan aron tlo hun tur chu an son hlat thu soin a chan po a u yo han chuan tennis competition a mo chon don wang ari thuaril isan chuan a chungte chuan an ngai poimo ve haulo nia angai pha ta amit tui chu ron nam trim in zoi buin na kalsona engma po a soi pe lo atuga chuan ram chuan isan chu classroom pona alo thingthilai hi hawa muwa aril ru alu ta hle ti chuan rajan chu isana chungchang chu zo tranta rajan chuan isana har sanna le athiam lo dante horop le nambara hrir than theilo dante chu a hril ta ni ram chuan a main rual ban lo zirtir to thina an har sanna to tam tak chu alo hra thiam thin isana har sanna chu hriat chian tumin athil zia le anot bulhui te chuena azia sual le athil ti sual te chu zir chiangin enga bernge har sanna to hriat tung ru hle isan har sana to ang chu ani poin lo tor to thin ani ti a hre chuka cholkar khat nuwa chuan isana har sat na po chu a hre thiam chho tran ta ti chuan isana te khuwa chuan vazinin anu le pa vako maril ruk ta ni ani po chuan lo chiao au thuin isana mut na pindan te an ene tira ram chu pindana chuan rutin isan chuan lemzi anuama ti hle ti a hria ma se a lemzi ka muin alungai hle thung a chan po a chung te chuan praiser an pek na sat ema wangin aril ruan ti kholo zo lek to ti a muthiam tlat apala chuan a fapa chu naupang that chia le khazir pe lawa alo ngai mi amai bok chuta aram chuan an fapa har sana chuan tirin ati sual thin te a hriat pol thin te chuan tirin ril rulama har sana nei ti a hril fia ta thumal a hriat pol thin an fapa chuan number le horop te chu a hra sang thei tlat lo chung po chu a that chiat wang ani ti apa chuan alo soi tlat maya ram thung chuan a that chiat wang ani lo ti alo soi let ve thung isan chuan hriat na lama har satna dyslexia veiti ram chuan a chungte chu hril fia ta ni chumai baka pheikho khrisui te necktie sui te thlengin a thiam theilo bok chuna pang chuan har sana tam taka to baka a chungte le abul hnaya chengte chuan an la bel cha zui ti na ania ma se pa chuan ala kha thiam lo cheusi ram chuan chinese strong zina toys bomb chu la chukin isana pa chu chiar tira han tuma a chiar thiam der lo chu tiang che chuan isan chuan horop le number te chu a hra thiam lova a hra sang thei lova a hriat pol nuai mai ani tia hrila ma se isana pa chuan a hra thiam chung lo a fa pa chuan midang ang bokin thiam zong le tuina zong anei ve ti a hra thiam lo ani atuga chuan sikula kalin ram chuan naupang ho chu man lai mi thiam le langsar tak zirna lama har satna nei ve te chanchin a hrila an har sana to le an lo hlo chin tlin chho to dan te ha soya a le mai an tir bok chu chuan isana ril ru chu a dek zar mai le chuta ram chuan tunge electric bulb hu chu tu ti naupang te chu zota isan meu poron tong chukin thomas alva edison aron ti ve ta hlol mai ti chuan alaka ram chuan be se na a nei chho ve tran ta ni atuga chuan isan chuan dil kama thuin rubber band manga longa sian chi haloen china chu thil chu ram chuan a muin alom hle maya a ina horin ada that sak hial isan chuan hriat na le fin na thatak nei tho si in horop le number hriat na lama har sana chete anei mai chau ti a hrethiam ni khat chu principal ruma ram chu havaluta isana har sana chungchang chu hawa soipuya principal chuan rual ban lo sikul lama thon mai adu thu soima se ram chuan a thei to pa chu pui chuan ala that thei a be se pui thu a soi ve thung naupang har sana chu hriat thiam pui chuan chumi anga tran puya lakhai chu thei tura angai ani ma se principal chuan a thei lo thuin alo chang ve thung si ram chuan a thei top chua nitin
isan chu a hran pa zirtir han dil chuan principal chuan alo rem ti sak ve mai bawk atu ka tang chuan ram chuan ti dan chi hrang hrang mangin isan chu han zirtir tran ta a horop te chu hriat tran tira hriat thiam tir ngai atum ta ni balu te play do le man ro chi hrang hrang chu mangin anin zirtira chu tia a han be tlau ta ka chuan ma te po ron son ve zelin stepakal chung te chuan thil han chu dan te anin zirtir pa zel boka thlat ni aliam meu chuan zirtir tu tam takin kum engamo zat an zirtir nu po a thiam theilo chu isan chuan a thiam thei tatlat mai le nikhat chu isan apa chu sikula ron kalin ram chu ron bia afa pachung chang chu soidunin anupuin internet a dyslexia chung chang a chiana sat thu te an fapa chu an ngai sakani ti ron lan tir tura ron kal lani thu asila ma se ram chuan in ngai sakna lan tir ringot ni lo nu le pa te chu an fa te har satna hriat thiam pui tu tur ber an ni zia lo hrilin an fa te thlamuan tu ni tura an that ber thu lo hril a chu pa chuan isan chuan notice board ta thuziak alo chiar mek chu apa chuan awa mu boka atum le a hriat hau lova afapa atina dan chu hret chuakin amit tuia dang zo ta lo a mu po a mungam lo ta hial mai ani niangamo zat nu a chuan ram chuan an sikula zirtir tu le naupang zong purin lemzia inti sia ka bot saya a zawai mai chuan lemzia kin an phusa tamur mai isan point a unau pa pek lemzia na man ruang ngai chu mangin a ziak ve mek bok mitin mai chuan zia na lo hlawin uluk takin an ziak sanga zirtir tu te takpo chuan an la serious kher mai isan chuan dil kama athulai lem chu ziaka awa submit chuan an sar ram chuan ama lem alo ziak ti awa mu ve bok tongzai reng relowin athlir wang mai sikul ho tu te chuan chu lem ziaka pakhat na ku chuk chu an sikul yearbook koma tarlan ani tur thu an soi principal chuan lem ziak pakhat na han puang do na ma se thutlung na siam har sa ti hle a chan po isan le ram chuan an ziak thatak zeta tin ni atopa chuan isan lem ziak chu pakhat na puan ni in ram chu pahi na anita mi pui po lomin an kutan beng dur mai ani adam chunga avai khat nan isan chu a thiam na wanga hriat alo ni ve ta alo me ma wangin a bianga mit tu alo luanga alo man lak ne tlanin saram chu awaku ngoi mai kum to pa nu le pa le zirtir tu te in mu khom hun chu alo thleng le ta principal chuan isan nu le pa hena alem ziak an school yearbook phek ma saber lu lum tu chu alo ko muwa mak advati te rengem an fa pa rol ban lo emo an lo ti man to khan chu tiang alo ti thei ti an han shezet mai chu le principal chuan raman ha tho ro pui tak lo par chu kan i zia ha hi pina soi ve bok chu ta zirtir tu dang chu mulain isana progress report bu an han era zirna lama po ma lo son hle mai hi alo ni chu ta pona chu kin an fa pa chu na pang dang ne na in fiam a han mule chu loma wangin mit tu lo na ma ram ne na chuan an ha tho wanga lom thu soi mol mai lo chu ti thei an nei ta lo an lom thu soi tur chu thei chu ni se room liana chanela soitir hial an duang chu hei nge hian i zirtir na thale dik tak mai chu a thiam thei khon khoma result thane ti ringot ai chuan thiam thei mi alo thiam tir thei nge te hi zirtir tu tha chu an lo ni ole ti chuan movie chu lo top ta a top thleng alo thlir zo wa in kalom me lo dam ula lo hrisel ula film dang nen in mu le thuai kan tum do ne ya